lunglu hi kawi tina hmuh tur awmin a duh induh zat zat nei theita ila a hlumiah lo ang avan em avanga hlu ani nang pawh kha i hmel ang chiah chiah i ril ruput ang chiah chiah pu tuma an awm lova chu wangin danglam tak leh hlutaka siam ini a mi thei ang i thei lowa mi nei ang i nei lo pawh ni mai thei mahse mi nei lo ang i nei a mi thei lo ang i thei ve tho boka chu mai ani lo nangmah siam tu nge in nangmah tlan nan a thi sen a senga anun hial a hlan ani chu iwa han hlu vet vet tak em nimah sela i hlut na zong zong te hlut tir tu chu lalpa ani a i hlut na chu hmuthiam la i hlut na chu a hlut tir tu tel lovin hlut na hlu lo tak ani hrengreng bawkang che inun konga i duh lo zawng tam tak tawk ma la i duh lo te duh lo thei a i awm kha a hlut na petu che lalpan inun na ala von sak tlat wang che ani zawk ani i hlut na le hlut na petu che i hlam chi a piangin inun kong chu a buai tan ani mai nangmah ngotin i hlut na chu a hlu zo lo ti hlutu lalpa nen ero khawvela mi hlu per ini ti hrengreng ang che ini na khalung oi puila ilung oi chan ero ini na petu che lalpa ni ro se khawvela mi hlu tak ni turin din ini oma khawvel na in alu khung che ero chuan i hlut na chu eiralin a awm zel thungang lali suathi sen meu senga tlan ini chuan a tlan tu lalpa ngaya i hlu hle tina ania chu wangin in hmuhniam ngai lo la nang aya hlubik anom chuang lo i hlut na chu lalpa ani ti engtik lai ma in thei ngilh ngai suang che amen